pasal tha shat liana then som pathumna ziak tu buizawa zingwa triana chuan kot chua belphur le lungmam tlangwal te chu pasal tha te honen chon ding thapin lalle upa te chuan an ron thla tluang takin ule tin anin thla liam ta lungmam pasal tha zabonga chuan ma ruain anin chir liam ngala abik takin lungmam tlangwal te chuan phur zualani achan po an khuaron hup ngot tu ten ni wangin haldar vek chuan chaka zabonga po akal phur sur khop mai ti pom lem lo chuan ngoi rengin an kala chon fun sa boka an kal mop mai zabonga chuan kan ma de wa son kan ram china luite luanga ta chon tuk chuan kan bar mai don nia tin an malok orom lam pan chuan an kala reilo te a chuan an chofa na mun tur thlengin shat lian chuan dak wanga e khai fere sana lo nireng toni hi pumpori rai tolom le tin chulai luite kamzol lai a chuan an cholta chuti lai chuan khiang zolal chuan ani tak chumole mo kan nei dona mani to ka kan buinen eng tia chu chen churon ni mo a thushima anin chana wa hove ka pasal tha do thanga te hi tlangwal som thum nen naktu ga chu ve shim ro se puyan ngai lo poni se in lalpo chuan min wakam tho thar ve mole ke ni la man hlan ruala mo shuai turin kan lo in pu cha mup maya awan boile ta nuai vele antia upasang bila chuan kan lal chuan mo shuai tur chu kan lom thowa ahun le ni kan soi to boka kan tol le chuan moi lo wange chuwang chuan a shuai tur to kan oma ka hovin kan lo kal mai tur la ni valupa le upa te kai shuaina le ve na zara khuwa chu himang leido kan nei lo himo atie tian soi chuan lal chuan kan damanga mo shuaina ni khuwa chu la tlai hle ne mole lo tin upasang bila chuan lalfanu khan arim tu le hel tu khan nei vereng maya kan chen ma dewa ngaye ati ni kha lo ti vele bavin lal nei chuna chuan ngoi wanga in lal ngai tu na chu kawan tluk lo thin ve mole rala ep chung point ngai tu na phim takala mang thenia zanina pasal tha do thanga te chuak sela naktu khowa rualin keini manle mual tur nen in kholama liamila kafa pa hian khuwa chu lo ngak thailom ani hi chuak wa chi ni re lo anti chuan upasang bila chuan ole kan pasal tha te chuan zol puyan pan karinga kan lal khan haldar ngal vek mai tur ati sia lungmam lal sang zinga khitia khuwa thut ma apa dam lai khan kan lal fa paron tlo tur hian tum ni ngot aron jin toa kan lal po hi voi khat chu han jin ve toa anin ngaina viau khan ka sia a chunga heti nga thleng hi angai dana ni lo na samaya a tul chuan tha do khuwa zong po kan nuai zom ngal mayang ati ni kan lal hi chu dam thluwa metilo hian angai dana pel to chuan angai dan thak ti le tum chu lungbang su tang chau mai nia ti pa chuan a ma zu bel chuan nu naya an zui ngara pasal tha zabonga chuan zol puiram kan lu thuk tan ta hle mai kan phim kurpo ngayang lotlan chuaka an kholama lo wathleng man ponom thaya an ti chuan sang ai chuan ani khop mai lo vazwal ko man an omani chuan khodang pon pun thei ve thowa alotia shat lian chuan an khuwa chu heta tang hianeng tia hlange tian zo chuan zabonga chuan ala tolo muang chang lo wakan kal chuan zanria bob kan manang alotia shat lian chuan ani chuan kan phim khurde ngai to don ani chu pu ru man khanom ngei dona chu mi ten chin an lo wathlen ani chuan khothlen ma min lo dan pon tum mai thei chuwang chuan thei to pin phim khurila an khothenom pon lo pun theya chu tiang te ni chuan lu sei le tha do in do nai na kal dai to dona an lo in pun khom viau to jok pon ni thei thuang nin kalila koruam zolovin
akam ve tlang dung zui hian kalila min lo hu pan tu mani point kan bara khai thei zo kang an tia pasal thadang tele upa le valupa te chuan shat lian ngai tu na fin zia chu makan ti zo ka munrem laya chon ding khomin shat lian chuan a fei khang lam chuan an hol then zunga veilama mi zong pasal tha za bongan hovin marlam tlang in shu tanga abak zong in ka hovin chim lam tlang kan zong kanupa kha kan zinga tel sela atlang dung mar dewa kan valupa kha kan lama bet boxe pasal tha sang ai khan pasal tha za bonga khalo thlop sela vai belten pakila ti chon kan kal ngal don nia tiarwan rel chuan sang ai chuan kan pasal tha khau nge angai tuana po film thi ne lauti charin vai bel chuan phora chuti anga vai belten pak nu chuan maniliam nalam tur panin an kaldar ta sanga pasal tha do thanga chuan kan theyanga chakin kalila zol puiram po kan lu hnai tong zanlama kan kalso lo dewa kan han ching sek chuan min ti harvok mai ka ti pa chuan an liam zunga tlangwalo po man mo ngai ti hrein an kal zunga miram chunga oman ni tonen an mit le beng chun chikar mai ni pasal tha do thanga chuan kan u nau ten tamwak lova lungmam la hup zoli man nia han pui thei turan tam don hau silo kan tlai tuk palange kan lalten mo shuan ti boxia mo lom le thlan lain rual hlau dange anin thlan lai laya kenin mo kan lo lom dur mai chuna dik lovang han ti le in an malam chuan en wanga khai so chu zawani ngat mai leng len rualin khuwa kan kai man mai do ne khulai ruama khon ei relin kan cholanga kan chafun po kan then ngal don nia khulai lo chu ei rel na turem changom to lowang ta khon mai khu po thup thei deuh berdona tin chulai ruam pan chuan an kal le ta pasal tha za bonga chuan ma hruain ami chu len uluk hle mai an malam le sirvel chu atu mai po chuan an bi uluka khuan nai to ni po suk chen or ala nienge ti tur vel an thlena chuan ale lamakal te chu anan huya an ma mualin to khom na in mu khom tur chuan an in shrila shat le langai thazan lo chuan an malam le an hnuailam te chu uluk zo kan bin arin ang nge chuan an ma loka chuan engemaw phezau hi muta ama lo ngai chang reng tu sang ai chuan lo thli rengin shat le na chuan ron ena an malama chuan min omani ti hrilin sang ai pon nui suk mai zabonga lama chuan phein tlangwal ho chu ngoi turin an tia zabonga chuan kuai dingin malama minom thu chu hril ve ta ani po shat lian telam churon hoi ngalin shat lian chuan an malam ve min omani ti chu zaizir chuan lo hril lea pasal tha zabonga chuan uluk zet thian an en kualin an ma deuh hnuailam hreta chuan mihring chele zau thin chu hmu ve ta han thohokin pasal tha sang ai chuan kong tumpa ngai chuan kalila min lo lam bun fu khopang le zol pui ho chau an ni lo ti la chianga kan tlai tre pani hi le ma se kanin nuai rep mai turani ngam te chu enge lau vak turam chuanga an ti bala shat lian chu kil thei rok sha maron sham lau ta ka chuan an ni chu hoi phein mi som ve le tur le mau fei sa turin an tia ama po kaltel ve tura ti rual chuan ani po akal ve don tir hrila sang ai chuan pasal tha za bonga chu thilom ji han hril chhong lein ani po lo bungat ngata an le chungin aral ho chuan lo bi chiang don ani sang ai chu tlangwal som hruaina le ta anin then ran nan thlen chuan khuwa po thim ruai to mai shat lian chuan thom dim takin mau fei kan put tok theu tur khoen lai hian kan la san manang tinan liam ngal sanga sang ai hne na chuan kan khan zo lama hian kal jok te khai
in khan lama khan aral nor turan tam hmel tlat mai ti chuan kan an nor daranga I hovin in lo phil thung don nia tun tum chu in dai lo na deuh don ani kho khat chau an ni lo ti chianga inom na lama khan an tam lutuka kan thlen huna lungtum kan dap khom lenga mau fei ne na kan tran chuan kan ngen mu le thalfang kan khek thei deuh mana kan let zeta taman ni maya kan tran deuh chu ngai don ani thlaieng in kanom naron kai rualin kan che tran don nia ar kai den zana nia kan thlen phei chuan a eng viau toin karing a hlomin tran khau kan tum don nia panga zelin kanom khomanga ati le nu chuan an kal le ta reilo te a chan khan chu thlengin zabonga chuan hrat lian chu makti zet thiana lo ena hrat lian chuan a hmela zo na chu hmuin heti lama hian an tam deuh zoka pasal tha sang ai ten atlan dar ho lo phil sela keini a kumbi tam deuhin kan nor dar sakang chu an ti chuan zabonga chuan nui sukin an khothleng rakin kan norang chu le alo tia sang ai teom nalama tanga thang fen pa boparon tham le lau ta ka chuan anin siam rem ngala chu vele sang ai telama chuan lunglum rin sheta shat lian a ruam han lo kangin an ni po chuan aral ho na chung zora chuan in her thla shetin mau fei chuan an kho chuak tak takale lungrem chang ang te chu thlolum bokin aral ho chu an tre teng tung maya khoi lam po chu in pui thei om lovin mau fei le lungtum lakatanga him tum chuan an tal boya thal thla thei ponom lo a boi hian an boi nuai mai ni sang ai chuan thlaieng thaboka kan thal fang thla thlon lo ram kan tum don nia ti pa chuan mau fei chun kho popin tlangwal ho po chuan an mau fei chun on kho ve zoka thren khat chuan thal lo kap tan toin zol puile sanu ron ho tu pasal tha sei no chuan an fin le an ral rel lu sei ho in an khalani tia hriatin an lai an angang mai an pia thingbul phena chuan thuin a silai chu chunglam hoi chuan an ka puak thora tlangwal te po chuan an ka ve ngalin an silai muero chu poi khoi nei lem lo a thok chuak satlia ve mai ni chula pasal thalung fing pathum le valu paral tha tan chuan thillom omani he tai kan ome an ti nang chau mai nia silai puan lama chuan thalfang le mau fei hi aron sur zui le an silai so le mek chuan tre thot mai tlan dar tum tela chu an thal ngal zot zel maya pasal tha sei no chu a thin rim lutuk a ken pertan tana ti theidang nei chung hek lo kan silai le thalfang te kan chunglama hen kap chuak ango thingbul kain phen zelila ti chuan hnai chho kan tum don nia kan chimi vek turani tuma zualo tur a lati khar maya an chunglam hoi chuan silai chun kap puak lein a then chu kham chunglam pan chuan thing le lungphenin an tol chho boka hrat lian chuan kan lam panin aron tol chho tlat mai silai khan lo kap teu keinin mau fe le lungtum hian kan lo thong ange atlan dara piang khalo sai ngau mai ro an tia pasal tha do thanga po chuan ka be sei ai mai nan kap tlat mai kanin hlat thau to lawani anin ka nalai zona chuak lovila kholam nai tang hian le nor tum teang malam le nunglama tangai nor hian che ta har berania ti pa chuan an tlan puata tlangwal ho chuan a hniak ron rap ve chatin thlar kai den zan ani boka a eng fu mai le ngal mei cher ngai hau lo chuan a chet vel theya ngopan nalai ni baka alung hun deuh te ni wangin thlaieng po lia tu em am lo chuan a eng ut mai silai pu le dot thina wangin an rilru chu man hmoa an rilruwa chuan belpuar tlangwal te chuan tluang ti mol an hlawani mual ni an tlan le nu chuan anin ka nalain kalpel to ti hrein pasal tha do thanga chuan chaklam panin kongru zo chuan a chho pui le ta engemaw chen an chho nu chuan fe kong tuma chuang chuakin reilo te anan din chol hlek nu chuan
silai puan na lampan chuan an let le ta koi ni velan kalang tia chuan ral hovin shat lian ate om na mual pan tuma anin hor khom chun mua do thanga chuan ding datin tlangwal ho po chuan an mu vea alang lo tur chin a hnai thing lim phe na kal thak tum chuan anin zui ta sanga thom dim le ngoi reng chuan in hui khomin mani zona mi theu kap tur chuan anin sem dar ta an pasal tha thal tha hun chun nga kani mel ma hola chu rin ai takin an latama e khai aruala bon tumani so ti sarpa chuan an silai ka ma son ka pila an silai so sa so gan char zom don nia tin silai chen met puak thuaya khiang zol tlangwal kan nung tol ngai lo ve khan ti nga lau lavin tlangwal ho po chuan an ka ve ngal thuai mai ti chuan an silai ngul da in thal ngul zok chuan kuai kul lea an thal phang thlok chuak po chuan an tuma hla lo hle maya mel ma ho chu an thal lol mai ni chutia an nung lama tanga bei anan ni ta ka chuan tha do lam chuan tal boya chu tak chu pasal thalung fing ho chuan arem changa la in an lo phil ngawa an malam sir ve vetang chuan noran ni bok nen nung lama tol nom lovin anon nor le bok sia an tan chuan ti vak ngai na om talo mau fele lungtu moron thola chu atop thelo mati mai turani chutakara silai mule thalfang la chu an dong deuh areng bok sia pasal tha sang ayan do thanga o ria chuan an kiai sukin ahun taka kan pasal tha poron thlengani an tia Shadli na po chuan do thanga o ria tin a mengkok mai khayo u do thanga la ni reng chuan han tin tlangwal ho hena chuan khiang zol pasal tha do thanga ten aral ho nunglam atangin an nora chu wangin ke ni po hian kan nor ve ngai ring leng lo ngan tin chu do thanga po chuan a lo ria aral chu kan nor min ni nga ye khoi nge in nor do na ngo nan ti le lu nga pasal tha sang ai chuan eng tin nge mo kan do thanga chuan a lo ria zo ni ti pa chuan an tlandar ma son silai khan kap lengo an nunglama khiang zol pasal tha do thanga ten min nor puyania an ma ni lam lawa tlan ho so kan sainga an tia tlangwalo pon phur sat thiana riata bo to mai chun duani ma se an pasal tha shat lian chu alangoi tlat maya ani ai naw ni in aral rama chun tal tlem zok ma se aral rela sul ngai lo ti chu a chiang towa aral bo huna ria ziala chu a takin alo mu towa tin tlang tin a than pui ani bok nen poi ralan nor laya a ayu pa le akum zat don aralu khai to ten shat li na ral relan ngai chang thin ti po a chiang ve tlat towa an hnuai chuan mel ma ho chuan la tom nge tom lo ti hriat ani si lo tlangwal ho hena chuan kan hnuai ral tom khom na khuan kan mau fele lungtum te kha han thlole te ngole tin mau fe chu hnuai lama chuan an thlo thla an bengan an dong yel po chuan engma thomom talo sang ai chun room ngatin muang chang le phim khur takin kan hnuai lama kon tol thango kan mit khan kil tin bi ro se keini ain ramchin an thresok dona an re dana hian min le hualan tumpo ni thei kan phim khurangai ti pa chuan ma hruain tlangwal ho chuan an zuya thom di mangai ti tu main hril hran an ngai lo an malam le an sir zong chu uluk taka biin an tol ta hreta an chunglam chu bi tel bokin pasal tha za bongala chu lo au lava tlangwal ho chu lo fui ve rengin silai chu a puak le thuai thina natuar tre that chu hriat turom deuh oreng bokani pasal tha sang ai chuan khai tu manom tolo ruang chu let phung maya liam ho so an lu lak sak vek ro kan sir lam le an liam na lam turi kalo bi chinange an tia chuti lai chuan shat lian a chuan tha do ho chun tal buai ni ti le bon hun to ti hriain khaile kan silai le thalfang khan thla lela
ti chuan kan bo to don nia tian au lau lavin midang po chuan a o chun lo hre chiang boka khan tina chuan silai puak ta ul maya chumi nu chuan thalfang an thlok le fua in patling na tur tre that chuan a zuya shat lian a chuan khaile bongo tu ma chualo tur ti pa chuan khan dangom te po an au kuala chuta le chemin khagri chok le patling na tuari te chu kil tina hria turom le tana mani ming chal lo le in ro sa thom nen khom hing chal thom te po kil tina chuan arita shat lian a chuan an pasal tha chu panin a main om na chu lo chin chia sa to boka thlaenga chuan na tur tre rong kara mani khota na ding pasal tha le tlangwal rol te chuan tolan tum silo tha do lampo anin pom chil ta ka chuan an tran mun te anan siam thave dewa rin ai chuan an latang thei fu mai ma se lu sei ho thin rim chu an dang hne meu lawania lungmam tlangwal le an pasal tha zabonga te phei chu an thina rim zuala an ma chu akua khena ko hok mai sang ayan hoi kual vel chuan aral chu an lo nuai hne hle ti le nuwa mu dana tangin pali panga ba kan pu chua lo ti hre theya tin thin thau phung dana him taka chua kom lovin thabar tlan chian ni ti po chiang ani ti chuan aral bit nalai nor pui turin khan tin chuan bi le thuaka chuti lai chuan pasal tha do thanga chuan atlang walte thazoi ma chuan an nor tlanga ngai ti hria kong an kal chau deuh nen duangin chokapur an eilo boka an tangrei thei don lo ti hria in a rilru chu amang ang ve dewa an mazon la aralan bit na samai nen a chem chu vai popin atlang walte chu chana hlawa a thei top chuan an au phurin ari khian an ri hel mai chutia aril ruin arbawa zona thei top tak mewa tan lai chuan an malam sira tangin pasal tha sang ai chuan khai ole lusei tlangwal kan tol ngai lawe ral bo te chu tu thuan ai point kan thlang zo kang chu bel phuar mi sang kan ron kale tin asilai chun ron met puak dura anau te hola chu orol nen chuan an ringhal hep mai an do thanga chun tho huain amma ai ring le phurin anau te chun fui ve ngala amma feiron lek chuak chun bum zau pa hian aril bohok chuan an sata in ro satur tur chungin a chem chu an vaile zoka chutia kil ni tangan nor lai chuan an chim lam muala tangin zabonga o ngei mai chuan ka hu pe teminan ti khanglan chu khoi nge an lu salama khayang ole kan ro puya zual don ni mailom aron ti vele talau lava do thanga po han kiai sakin melma te chu kil tina tangin an norta an pasal tha te thom la are mia to mai si tlan dar tum chuan anan trele hak thina ma se khan tina tanga aron norta ka chuan an din mun chu a chele tia chiang mai chuti lai chuan an pialok oruam zau laya an pasal tha sei novan ilu hi no panga chai tir don ani ati tuarin hria chuan huai sen na nei tharin bole tum chuan tan hunan siama an tlangwal phanchang deuh chuan an ko khomin anin fui ve that mai shat lian chuan a ma tha do pasal tha chu en ranin khoi nge reng ram thleng rok lo loin kan nor tom teng cheu engwanga kan u nau khuwa ten hup ngot ngam nge moi ni chule kan ram hau chin hriat reng khamo han tin a chem chun hum nget sawa ilu kha sala ma katar donani an ti chuan tha do pasal tha churon dok zokin a chem churon vai ngal puata ma se jing khowarin tham eng ruai nuaya a mel le a che uluk takalo en tu tan chuan chu thil chu mu mai chi ni lo aron che tum dan chu lo hre sain shat lian a chuan lo nga ka arang takalo person zau ta ka chuan sei no chem ron thlok chuan poya khoilo a chem chu vai thlon ngai lo ti hriain ani po mak ti chuan a meng kok maya shat lian a chuan ngun takalo enin
aron dok chua le thut don ti chu ria ari nang nge chuan che ron la le in a chem chu ron vai le fua mai shat li na chuan a theyang anga lo la le vin a tol pa zau zawa tha do pasal tha chuan a chema thlon fo mai chu a thinarim tana chu amit menga lang chuakin shat li na po a nui ta sak mai i tlangwal te chu an va trena sa teng tung ve mei chenau veyang mai an au ruai ringot maya an ti le chuan tha do pasal tha chun room ngutin aron dok chuak le a chem chun na zet hian ron vain shat li na chuan ngun tak hian alo ena a person rual chi chuan a ban bul chu ron thip zok mai tha do pasal tha chem chuan aron hliam man tlat maya chuta tha do pasal tha chuan nui hukin tikhan muang changin ka hle baral thak don cheni nau pang tong theilu tuk mai an ti zuya chutia a hliam ma satu zo ka an tran ta ka chuan chu pasal tha chuan a ding chang nge dona in ngain aron ngam le zual sota a chem hum that sau pa chuan iral thuam ka dala ngai dam min dil chuan ka nunang che an tia shat le la chuan kan tran don chawlom le hetiang te chu choi ti tui tham po ni love khoi nge I chem chuan nge ti thei in fiang miang bel phuar tui tlan ka tol ngai lo aron ti vele mi maya chuti rual chuan a chem nen chuan ron vir phei zokin tha do pasal tha po a tol dor mai ari nang lo deu mai chuan ron che tran ta a nung tol rok mai ni chuti lai chuan zabonga chuan tu ma kha zuwa hlek su eng aya nge min ring lo lai te min hup ngot mai ni in ring ve chuan tu ma diman ngai lo alo lati lava pasal tha do thanga le sang ai te nor na lam po a ko chak khop mai tlangwal ho la chuan tha tha tolemati mai turani an thin rim na le an phubala cha na te chuan an tha chu ti pung ni turani anan tang tak mai chu parwal mau mun wa tang mai hian kilti na tang chuan an ri hel maya azabonga chu thin rim na khatani boka a chena bian khop mai ama tuana thain a tha tha boka ama chuan tu man ding rei thelo reilo te a chuan tha do lam chu ding theiram ponom talawa lungmam le bel phuarte khiang zol tlangwal te chu ho hulin July kara chuan an pasal tha te pahni in malbei po anan lang sarta an thom chu thamep takani shat le na chuan an bo zom zatin a thape kana boka a tuana thatel box sinen tha do pasal tha seina wa chu a tol rok renga tlangwalo chuan an man len to boka an pasal tha chun lo au hul renga shat le na cherang lutuk le a thapek na zet mai te in malbe thiam zia anan mu chuan a chan chin an lo soi war hau lawani ti chuan ria tha do pasal tha po chuan a thei top chuaron nor lein a chem chuan vaya ma se a chem vai chu shat lian a chuan lo kun sanin na zet maile nuai rai hian a chem chuaron vai chuaka chuero chuan a tu ma thel talo tha do pasal tha huai sen chu thing thirokin a pum ke hok chuan hupa thelo chuan ron hoi chuakin engama soitum chuan an ang zuwa ma se aka tang chuan ori nilovin thi senoron chuak zoya engma soi thei talo shat di na chem chu phele zokin chu pasal thalu chu a thlok vok mai chu ta zong tlangwalo chun lo au hlua niluron lang tan to boka July vel chun en kualin mun tin maya chuan ruang mu tu roma shat lian pon hoi kualin ne tu au thom le kuk roi ten ria ta ka chuan a in thla dul ve ta pasal tha zabonga chuan ron nai vatin khai awan pui rep vele I chan chin hi an lo soi ur lo ma zo kani ka soi ve hun chu tinan nui vara ngoite sale ral ma chuan ilaka hian no pang chiang chau kani himole
an ti le chuan tlangwal ho pon lo nui hama sang ai chuan khua la to lo boka tu chuan barnan kan manghal mai don em ni an ti chuan shat lian chuan ai ro rel zom om zo kom chuang lo chu ni himole lo tin do thanga chuan ke ni lam hi tu le hliam kanom reng em inen kualila mel malam hliam tur kha chuan lu lak sak zero tu ma zuan ngai lo an ti chuan tlangwal ho chun che sanga pasal tha za bonga chu nei tu chan chang takina vir kuala an kho tlangwal te chun tir kualin tlangwal chu za than kal kual ta chu an ma pon zo zunga an van nei siamin tlu em chu nom lova amai ro chu liam tuare ro chu nom ve nual mai an pasal tha te po an thawai maya shat lian chuan vai bel ten pakila khuak an hlat lo boka ar khuang reng an hai mai tu thuan ei nan kan mang mai don nia ti pa chuan an nui sukin tlangwala loi pon nei karing to love tuna hei khodang an pun ti hai rual lovin heti za ti kan nuaya min lo bei tur ponom karing to lo amai ro chu phim khurma sakha tha rarama om kan nia khodang point an unau te thlawang havin an ron tel ve thut theireng thawania an tile dapa vai bel ten pak zo chuan kholam pan turin an in siama zabonga le do thanga chuan ma hruain chulai mun chuan chua santa an rin ai ma chuan kot chua chun chuang chuaka hanin en he holomin pasal tha zabonga chuan khoi nge ma kan hruai nge kho chung lam chu re viau maya kan chian watangai kan lu chil roi mai neng chu tin engma po soi to lo chuan in her vuta tlangwal te chun zui bokin pasal tha le lungmam upa te valu pa te po an che ve ngala upa vung lai chuan apho chuan lek kangin a chem chuan lek zau zawa shat lian chuan ti boi tu kan nei lo chuan lalin kan pan mai don nia min lo ti boi ngam chu nom karing che to lawani han tin kho chung chun lu ta an rinang nge chuan tu ma lo dal tum ponom lo are rui maya ngoi reng chuan lal in lam panin an mit chuan kil tina mel boka an lam hoya siam lek tum mel reng anom lo no pang le tar ten an lo bi dek ti mai lo chu engma thil dang lam om lova lalmual an thlen chuan upa vung lai chuan e khai ala chak vak deuh chu lalmual an lut vek ani don hi khoi nge an lal chu keima hen kan phi chua ka nge ti pa chuan lalin pan mai chuan tuma ma se pasal tha za bonga chu lawin rol vatin khi anon chuak don ani mel tleng relan son tlat mai an ti chuan upa po ding halin lalin lam chun thlek thapa mi puilam la chu tong ngam le engemon soi zeu ponom lo an thongam tro khini ber maya chuti lai chuan lal chu mel tri deuh le zam mel takhian aron dak chuaka upa vung lai chuan kan pasal tha le tlangwal ten lal thi sen kai tia an lo dim deuh cheka hlau wangin ilu la turin karon tel veni a lo ti deuh tonga mi puilam chu hlawin an khura ni e pasal tha te le tlangwal ho chuan an upa chun ngai chang thap maya ani la chu milulak chem nen chuan in ring taka dingin lal chuan mit meng tlan chedui chung hian khongain min ngai dam mol teu khai ka chang rel ni lovin ka pasal tha te chang rel ania kal tur khan ke chuan o ka po mi lawania ka thu mulo kalan ni e ke zongin buina siam hasale mani thenom tene na buina nei hi ka du ngai lova chu hre chiang tu pain ni karing ma se ka pasal tha ten chau phur kwal vel kha kadang thei talawani tuna chuan mi puinu nau te mel po ka mungam to don hleine ka pasal thamak pa sanu ko pasal tha khan aron pui ve boxia ka thu khatlang talawani in oi lawani chuan in duangin ka chunga ti ula amai ro chu mi puinu nau te laka chuan khongain za ngayang cheu kan tloma kan ti sual chu arul nain phut ang kan chunga tlamai ro se
an ti dam dapa upa vung lai chuan pasal tha te chun mel ronin ama chawa thutlu na siam chi ni lo ti chu ria pasal tha te bula chon ron le tin an ni ho le valupa te chuan an ding khoma thu pat chat tu ni chun hre vek mai shat le na chuan a mela kha chuan do ta soilo ni chuan ka ria chu mai ni lovin atlom ziele poeti ziela alang chianga eng tian ti chi nge mani don le kan lal thula kan hreveka an tia zabonga chuan kan kholamin kan torna chu kan hretlanga an thilron ti dan la kan hre chiang chu wangin keizong an lal khi an lu lak sham ka duni a lo ti vele tlat maya an do thanga po chuan chu di kho mai ke po ni la ka ti ve tur thawani tin sang ai chun mela sang ai chuan ke ka ngai dana chuan an tur tok viau to chuan ka sia kho chunga po kan lam hoi siam lek ngam po nom to lawania a ko to pa po tanan kho ngam to lawani chuan an tlom hle ti na ni nu naw le kumbi tam deuh te an suata khuan ha le ngot mai chu tulal ma hian an rem ti bik donem ni a lo ti ve thunga shat lian chuan nia hei in muang hian ral kai thei chin chu an tlukim khatani mela atuma kan lam hoi siam lek tum ponom tolo lal muala an nun hum him duin an tlan khoma chu po nu naw le tar lam deuh vek an ni toa an ti ve chuan upa vung lai chuan nia hetiang ani chuan kan ro rel po chi ri vek don ani hi pasal tha te kuta thutluk na chom mai te se ral rama thutluk na siam zong ke ka ti mi ni love an tia zabonga chuan tuna hian kan that lawani point kan lal hne na thupa choi turani a lo ti lea chuta shat lian chuan ding ma devin lal lam chuan hoya mai thal deuh ha chuan an melin ilu la tur le ikhu hal dar vek tura ron kal kan nia bel phuar lal vanji ka point soya a thian pa khoin lo hu vengot maya i pasal tha ten an lal nu la chu meya kain la tum zuya an tumero pial ral thleng point an hlen don talawani engwanga hup vengot ngei ni lal pathum te thupe ka lo kal kan nia chu po thupe ki nang vek le ngal ilu la tur le ikhu hal dar tura thupe kan ni chumi thul tir thei tur ko pa thutling soi turi neyam i thu soi zirin i thi le dam chuin ngate an tia lal chuan soi tura van deuh ni turani a chillem khul pa chuan a meng khup lap maya pasal tha te thu kan hnial hne lo ka ti kha thu di kani lal te tan chuan pasal tha te thu vuak thla khi a poimo sia an ti lo china chuan lal thu ai point an ro rel hi atlang chang oma chu a hra chiang tu te vek in ni karing rem ka ti lo wangin ka chunga engpo thleng se engemo aralak sum le salnen poron hon se engma in rol na ka nei lo tur thu le an thi sen mo ka phur lo tur thu thlengin ka soya kaupa len chung hian ro hlu le nula mei tura du wangin ka pasal tha te kha a fui kholo ani ber mai ani hi upa omlo sela chuan hetiang hi kan thleng lo turania an tilea upa vung lai chu lo in rolin ani chuan iupa chu tu na khoya ngeom upa ve chuan chem tumin kan soi felang chu ron chua tir ta che ati ta cheu maya a thin rim mengrum al mai chu tu manan mu mai lo lal muala chuan ami lulak chem hum chungin a ding kho teu maya khoya nge upa chu ama wangin nun neng zan nge luang ral to ron chua tiro ani lo chuan karon lu chil don ania an ti le chuan mi puilam chun lo ip choya lal chuan o han thian kharin tukina silai thomin khoron naizel tia hriat khan khodanga pe matuma anu pui fanau ten an zui du lo wangin a maina chuak tani a lo ti lea upa vung lai chun chek tlakin ani le khoilam nge pani soi them an ti chuan mi pui le lal upa te chun ngoi thupa
mi pui zinga tang chuan nuvalai aya uailam deuh hret to hi ron tong chuaka triau chak loka khian apate hi poilal khon bolin oma chulam chu pana tumani kha aron tita shat liana chu engema soituman ang zuawin lal chuan kha amanu pui ngei chu nia asoi kharin tlakang athil ti le omdanan hriat veka wangin alung oilovina zuidu lawani kha engkim asoi ngai le soitur chi chu kan soi zo towa in thutlung na kan khuwa chuin khatani ka khomi le ka khuena torbel le ai chuan in lungdam na ni phot chuan kalu hi khai mai ro atile ta chuta zong shat liana chuan ani chuan lungmam tlangwal tu ta teral nan senu fa le thi in penga lal hnena silai fung hni le darbu in pe bokang khodang lal chuan engman la du don lo chianga an thian pa zang na dom nai ro chu alungdam na khop in pe ka ngai thungang an ti chuan lal le upa te chuan tho huai maya mi puilam po an mera tang chuan an lom ti chiang mai chuta lal chuan e khai chu zong ti hlo tin ngei kan lo tu mange kami tele ka khuwa him theina turani don phot chuan ka ho sak na zong poi ka seng ral vek mayang senu fai ro chu kan pawalai te khan non kai sela thil dangero chu tuna hian in langal vek theyang kan setlat nei hlat deuh ba ka an tla dar deuh thina thabial le ma chuan aron kai le man karing an tia shat liana chuan ani chuan hei khothum lalin beng kan do ti na nia engma thil kal su le soi that ngai om kha kan rem ti lawang tuna kan in rem nai in bo pel le ni chuan in chan tur chu in thresain karing soi non po ka tum to lo an tia lal chuan e khai engma soi non ngai le pel he om hau love ka thua khan kala dinge alo ti ve boka shat liana chuan ani chuan ke ni chu kan let le wat angaya kan u naw khuwa khiang zolten mo an nei dona let le wang kan ngai ni tuna kan hon tur chi zong chu kan lo nga ka nge an ti le chuan lal le upa te chuan an ma nin lam theu panin mi pui then khat po in lam pan chuan an ho ve boka engemaw chen nuwa chuan lal chu silai ngul seireng rong num hlar pahni le darbu nen chuan borzet tian luka chuan aron chuaka athil ken chuan da in chunga chuan a lut lea lalmuala po chuan upa ho chu thi le dar te nen aron in khai chuak vea chuti lai chuan an lal po thi engemaw zat nen chuan ron lang lein chuta zong an mel ngui le mu hreom zet mai po chu kiang tana pasal tha sang ai chuan zoi deuh sup hian rin ainan va ho savemole kan lo dil tle ma ni hi an ti bul chuan do thanga chu lo nui sukin lo ngoi mai te upa bersi hi an ti shama sang ai la chuan ngoi te shat lian thil thei ngil lian deuh mai kan nei nia an tia shat lian le midang chuan ron en thapin enge kan thei ngil chu shat lian an ti chuan sang ai chuan pasal tha ai thu manu pui tur kan lo dil tel lova a poi tak takani thu tak zet mai an ti chu in sum theom lo chuan an thum huk maya nui thangam si lo chuan an dir tlet mai ni ole tun tum thena tan chuan kan du tok lenga dam te kanom chuan nak tu zana kan chun zom le don nia